tunah chuan maza mangin naupang vur kan siam dawn ani thil han pol som noi hi naupang pum no chuanin an ngei lo wangin an ei om mi kha siam sak an ngaia maza te hi an tan chuan atuya baka vora an han ei kha taksatan po atha ani naupang pual liao liavin kan siama alim atang te po khwan naupang lom kan siam dawn ta a naupang hi ti hlim le duat te hi an ngaia hian kan lo thisuak le dawn ani tunah chuan kan lo chhung lut le tawng a maza naupang tan kan siam dawn ani vur anga han fawh chuan atui em em ani maza hi naupang tan tuia puitling tan pawh atui bawk ani khuate luma vur kha azuar pawh kha kan va pan te kha an ngai ta mani in luma hianin an siam ve zung thei mai dawn ani naupang phei chu angai hlir hi an ninga a hrang hrang te an siamila hrang hrang tui tur deuh deuh te an taksatan a tha si chhawnril trama fawh chi min ti dai riai riai a taksatan a tha chi ang te kha kan ron ti lang zel dawn ani dang te kan om chuan tunah chuan kan lo zo le ta a tui taka vur maza mangin kan siam zo le ta a hi fridge ah kan dah anga tunah chuan naupang vur tur maza kan lo siam zo le ta a tihan fridge ah kan dah anga alo khal anga tui taka ei thei ani mai dawn ani min lo subscribe sak tur te bell te like te min lo tih sak le turin kan som cheu ni